Mihring te hian ti pala wang le in hlei wang te hian thil poi tak tak ting kan cha sual fo thina tin mi in ang lo se in ang lo tak tak kan ni boka lan maksak le lan moi lutuk kan tumna lama po kan cha sual fo thin boka ni mizo mi puite kan lo fim khur deuh deuh thei nan le I hun ol no kha nan chu tianga chet sual na le buaina tok ta then khat chu tar lan ka tum don ani Number 1 kum ni mi chuan ti pal thil thu in anu nun na lak sak apian cham kum som ni pakhat lo her chuak chu atan van duaina top khok tak mewania afanu chuan ti lui wang ni lovin ti pal thil thu in anu nun na alak sakani zabin ka anu pakhat ialia sarka chu kara an chuana afanu kum ni mi chu car seat malam tukver aza vein honga tang chun lak chu atuma ma se afanu hian automatic switch chu alo met pal hlo maya dar thalang chho chuan ngong arek betta ani apasal ar tharin a hmu chuan ranglu tungin kar tukver chu ati chhia a anu puini khor to lo chu ala a atluk na lama chuan hliam taka tok ti an soya accident ato atanga ni riata chuan aboral zuita ani car hi BMW E34 ani thu tarlan ni in yala sarka tenu pa hian fanu pani Margarita kumli le Ariana kumni te an nei ani Number 2 mi panau pang in silain a u kapal Dallas Georgia a chuan mei chenau pang kumruk lek mi chu anaw mi pa kumlimi in silaya kapalin aboral pha ani hem mei chenau pang khongai thlak tak hi Milidru Kelly ani a anin pon kar chunga chuan anaw nen hian an chuanga anu in pe hun chu an lo nga kani chutia anu an nga lai chuanin anaw hian silain lot to chu achara sila hi met buakin a u Kelly lua chuan a kapta ani anu chuan silai puak thom a hriat rual rualin a tlan chuak nga la Kelly hi anaw chuan aluding lama a kap Children's Healthcare of Atlanta panpuyani nu in a hliam tur chuak zolo hian a boral pha ta ani thil thleng hi a poi hle a ti pal thila thleng ani awangin engma charge file ani lawa GoFundMe page an siama sum dollar sing thum zat chom dol na tura mu sakan ni a afanu boral ta Kelly taksa peng sang sang organ ta chu midang nun na chan him na tura donate ani bokani Number 3 India rol thar chu TikTok video posting na achunga thil du om lo thleng TikTok hi video sharing platform lun tak pakhatania mitam takin in ti hlimna atana mangin he application hi mangtu po khovel puma anei nem hle ani India rama rol thar pratik wadekar kumsom pasari chu TikTok video posting a achunga thil du om lo tak athlenga thil thlenna hmun hi temple town of Shirdi a ni a tarlan ani pratik hi alaina hnai suni pawar kumsom ni nitin wadekar kumsom ni pasari mi panau pang kumsom pakhat le mi panau pang dang pakhat tenen anni a hotel room chunga chuan mobile phone a TikTok video tur shootin posting an neya tual char pistol chuan mang pistol hi an zinga pakhatin a le ania hetia anin post na hian trigger chuti pal thil thu a metin silai mu chuakin pratik hi afu ani silai mu in afu a atluk nu hian midang ho hi chi ai takin hotel atang hian an tlan chuak nga la police te hian pratik hi government hospital an hruaya ma sela anun na chan man ani talawani thil thlenna a tel alaina hnaite suni pawar le nitin wadekar te chu man ni in case hi register ani bok pawar le wadekar te hian police te hnena chuan thil thleng chu ti pal thil liau liau ania chuting an nei lai khan trigger hi me pal ani ti an hril ani Number 4 video blogger pakhat chu live streaming show anei na ran nung tur pai wangin a thi mitam takin internet kan khoin kan mang theu to a online a mi te chetlalai po an hun man mek chu om muna kan hmuzung zung thei to ani mi then khat chuan internet tangkai takin an manga a thenin an man dan ero chu a thalu tuklo then khat chuan lar le dangdai ni an du wang hrim hrimin makpui puya khosakan chinga hei hi at na chi khatte po ti na soi thei ome hi saina a video blogger pakhat chu live streaming session anei na anun na achana heti anun na achan chan phena thil om chu lan maksak adu lutuk wang ni a tarlan ani sun ti a ko kumsom thum pangami hi inrin ni khan a chena hefei un hui province a abial nu chuan thi in awamhu a
a taksa engmah hliam leh thisen chuana hmuh tur pawh a awm lowa a lo thir ngot mai ani sun hi a thi chan an han en fiah chuan Douyi a live streaming show ania Douyi hi China largest live streaming platform pakhat ani live a hian rannung ein a rannung ei chuan tur a lo paia a boral pha ta ani sun hian zantin live streaming session hi a buat sai thina zu tam tak inin rannung engamote a lo ei thina thlir tu po anga thokhat hle mi sing khat sanga lai zui tu aneya followers adu belwangin midang a hip thei nan a aya danglam zok a chet angai ani ti in live streaming hi anei le a ma sela chu a live chu a thok to berna ani tasi ani sun hian tit kan ti mai ang chi chu a eya tura pai chu a taksai na lo hol hle a chiat pha ta ani a room a chuan an hmu hian a lo let dera computer chu live stream mode in a lo la om bok a video hi Douyi atanga remove ani ti report chuan atar lang tel bok thei to bokan film khur hi angaya ngai sam lutukte in hlei lutukte pong polar tum lutukte le midang te ai uchuak lutuka nun te thil tha ani lova film khur hi thil pui tak ani lem lo ani a thon hi na tan ti pal thil chet sual na le ti lui kan ti don nge lar tum le lan mak sak du wanga chet sual na rang sei kan tum le don ani yoga lo om takati wangin building chhong rukna atanga tla Mexican University student kumsam ni pathummi Alexa Terrazas chu yoga dang dai le hlom takati wangin building chhong ruka sang balcony atang atatha ani Northeastern Mexico Nuevo Leon a he thil hi athlenga yoga anei na thalak hi social media a post ani nu pon alar chakle atlak na hi metar som ni pali lai ni in a in post dan atang reng in tlalo chi reng ani lo a let ling zong in a oma balcony a von bana hian ain man tang hlei theilowin atlat sualta ani medical staff of the Red Cross le civil protection te thil thlen na hmun lam hi panin Terraza si damdoi ina an kalpui ngala surgery atan hian darkar som pakhat zet an hmang akut ke baka among tam le aluru te chu tliakin hliam na tak atuara wa nei thlak takin nun na em ero achan lo ma sela pa ngai taka thachuak tur chuan hun ala du dona akal thei ri lok don lo ani ama hi Chihuahua a Alberto Terrazas Sefat former president of the National Transitional Industry Division panu ani a chet sual nu hian a chung te hian thisen petu tur zongin tong trai na lama hre turin an nge na 100 blood donor zet adong a then om te chuan Terraza sian tun ma puin balcony a hian yoga lo om tak tak alo nei to thu an sei bokani nei cheno pangchu escalator a kudda san na chang a hriat lo wangin atang hem hei cheno pang hian film khurna chang a hriat lo wangin van duaina ain bar luta a kutchu escalator a chuan alo ti tang ani he thil hi China ram county central Hubei province han chuana shopping mall pakhata thil thlengania kumngami meichano pang hi anu nen chhong chunglama escalator hmanga an chho chu avon bana akut da in an thlen chho hnuwa po chuan avon na akut chu la son du lovin an hnuai thlengin zut thla a escalator vir chuan akut veilam chu manin avirlu puita ani akianga om anu hian van duaina atang hian chan tumma se atlai mana escalator chak tak chuan afanu kuthi avirlu pui manani meichano pang hi atrap na sa hle local fire service ta chuan escalator a aban tang chu phor chuat tumin an beya mola om ve dang te po thil thleng hri a piang chuan kal khom ngal bokani akut chu tlem a zai sakin van nei thlak takin aban tang chu phor sakania akut hi avung ve viau bok damdoin lama thui turin an pan pui ngala shopping center te hian an in en kolna turin medical bill an tum sak don lo thu hi tarlan ani lo pon wanga nun na chan ta hi hriat tur tam to hle a ala thleng mek zel bokani restaurant pakhata chuan phone charge chunga a khoya wangin mi pano pang chuan van duaina atokani thil thlenna hmun hi China a restaurant a ania kumsom pathummi mi pano pang chu a thian nen fried chicken restaurant a thil ein an chu khawa
restaurant ah hian he mipa naupang liu hian a phone chu power socket a thlun zawmin third party cable hmangin a charge a a phone charge lai hian dah hle lo chuan game sa khel pa bawk ani liu hian hetia phone charge a khawih reng lai hian a khawng ta thuta smartphone kal tlang chuan electric in a man ani liu hi a thian chuan a thei angin a han boy sawma hospital lampan pui ni ma se anun na an chan thei talo ani doctor chuan a en dik chuan electric shock wanga thinge yani ti asoya liu taksa le hmaya te chuan kan na hnu ma hmu tura oma van duaina tok ta u nau nu hian a u nau pa liu chu restaurant socket wang a thi ti na pu a restaurant te ti dik lo wang ni na chala thil ni na dik tak kha chuak a investigation nei turin angiat bokani tui bottle chin wangin a fapain anun na chan pha lek lek kan tu le fa te chunga po thleng vek the ania I fim khur hleng u Lancaster mi pano pang kumruk mi relief chu anu nen kara an chuak Sainsbury reusable plastic water bottle tui a in chu bottle china chuan a leya ti tang pala anu clear chuan a leya bottle chin tang chu han po chhuat sak mai han tuma ma sela atan nge to ema wangin ol sam taka phor mai thei ani hau lo medics chen khatte point han phoi an han tuma an thei chuang lo lak chhuwa wat ani lo wangin a lei chu awung waka a ronga roin thlaka aduk man vekani doctor te chuan clear hne na chuan surgery angai tur thu an fila hote anga langsi chu doctor mi somlai ten ati dan tur an soi khoma an thil ti tur chu a ris hle a phor lo ani ero chuan anun na a chan don si a an zai sual hlo chuan a thok a bua don bokani a ris tak zet ani ma selawan nei thlak takin an phor sak thei rama ama ero chu a lei chu a ka chhunga a om vek thei to lawa trong lama har satna a to pha ta hial ani mi panau pang chuan apa phone khoi sualin thil tam tak million dong zan hi som thum hu zat ti pal thil thuina le ani nau pang phone khoi tir le na satlu tok bo hi poi a him ber chu khoi tir lo top ani an khoi ni point thil poi tur he chu phim khur taka da ma sak thin tur Beijing China mi panau pang kumruk mi chuan anu le pa te ati mangang hle a apa phone a khoi saka chuan online an nakina thil en le tura ati a save that thawa chuan bai ti chelo metin branded man to tak te chu alo cha vak mai ani apa hian anu pui thil pe ka tan hian thil en kuala shopping cart a ada chungin chu a fapa hian bai baton alo met vek maya a fapai na cha ani ti po hriat lo zongbun lipstick le bag te chu an chen na delivery thon ania pa beramang angin angai na hrelo tak zet ani a pasalina ngai tu em ani ti a hriat wang ringot poina nu pui chu atilom hle a ma se an fapai thil tam tak a lei ero chu pek kir le tur in ti a then khat ero chu an leya a vai in yan siang sari zet ani a wa nei thlak takin choibel om lovin an thleng kir le thei hlawani a tho thumna atan ti palwanga thil poi thleng frang te toite te in kan lor khom le zor don ani title le content in mil lo ti ani point en liam maila han vo mai turem chang ka hre box si lo eng po ni se soilan ero kan tum tho don ani Number 1. Instagram wangin Malaysian tleirol chunga van duaina rap thla ka thleng social media kan man te hian eng tiangin nge keima ania alu thuk to ti hi kan hrelhlomem hun ol kara kan hmang emo kan ti line kan lo edik man ani mai to jok lo mo East Malaysia tleirol pakhat chunga chuan van duaina thlengin Instagram wangin ama nun nge chu ati to pani kumsom parkwa upat leirol hian a Instagram a chuan Paul siamin a followers te chu adam du le athi du athan tira Paul siama chuan 31% chuan dam turin an du'a 69% ero chuan thi turin an du thung ani hetia thi tura vote tam jok a hmu ta ka wang hian an du dan ang ngei chuan atia kuching Sarawak a building chhong thumna atang chuan zuang thlain anun na chu ati top ta ani chuyani chuan a Facebook a te po thi na lampang a post nual ani ti an hmu chuak Number 2. Signal tha azan kwal na lama chuan eng thil nge aton tak hi chung te tan pon hria thiam har fu ang
an fapa nimin lampo adam thalai reng hetia a han om thut chu anu le pa te tan po pom thiam har don ani Bangkok ami third year university zirlai patanna des chu game khela signal tha azon na lama hotel chhong leina balcony atang chuan ta thla in a thi na tur kongka chu azuk kik ta ani a thian pa kum somni pakhat mi in a soidan chuan boral ta hian mobile game Rim of Valor chu a khela signal tha zonga balcony a chuak chu van duaina hi atok ta ani ati in el na ang dewin game hi kalpui ania mi mal chau lovin an khel ani tournament ang chi huai hot ani a chumi atan anin zir chu net work thatlo wanga soi selin balcony lama pana a chuan hnuwa mobile game an khela a character chuan che chon zai reng a rel lo awang in balcony an han en chuan alo tla fel der to ani security guard chuan thomri a hriat rualin a en fia chuan thi nena a reng chu a hmu a atira chuan a hnuk ala chat fel chi alawa ma sela a hnu lok hian a boral zui ngalani Number 3. YouTube video kal tlanga mani anaute nei wang in anaute nen an thi YouTube te hi mang thiam tan chuan thil thatak tak ania video thatak tak sirtur en thein aom thin heti lai hian video en tu tam nei du awang a diklo tak taka en tur po pho chu thina ni bok ithil mu zong zong te kha tak tak ang viau ma se adik vek lo ti na ni chu meisa kum som ni paruka upa pasal nei lai lo nau pai chuan YouTube a tutorial en atang dam do ina doctor le nurse te in boy pui tir a in ma ne in boy pui athlang ma sela van dui thak takin anaute puma minan chuan an boral ve ve ani thil thlenna hmun hi India ram Gorakhpura ania Mars ni som zana thlengkha ani a then omami chuan a ruang hi a hmu a ruma chuan thi sen aluan thu a sei bok landlord Ravi Upadai chuan kongkhar an han hon chuan nu le afa naute chu thi a an le reng thu a sei police te rang taka ko ani hnu hian ruang hi postmortem tura thon ngalani a phone an han en sak chuan mani a now in song boldan how to deliver baby by self ti chu ain ena hei wang hian mani a in boy pui tumin a boral ani hi an pom nget ani Number 4. phone a khoi eng lutuk chuan amit ati chiat pha vek thalai te a mobile phone hi khoi na sat berania khoi su tia in ho ngot chi po ani lo khoi su in ti ai chuan a chin tok in siam thiam tum hi a fin thlak dei jok Taiwan a meichia Miss Chen hi secretary na thogania an na thona hian a boss chuan message le phone angai thina wangin a mobile phone chu keng reng turin atia an ho tuin a phone keng reng tura ti wang chuan ni san hnuaya po a phone chu a enangai thina enanom na turin a phone screen chu brightness a pewaka an na tho zo chuan a brightness pek vak chu alo thei hil nen eng tak chuan a hmang tlanga zana chuan room off veka a phone brightness sang taka khoi wang chuan amit chuan a tur pha ta ani brightness sang lutuk chu amit in a zo lawa thali a herliam nu phei chuan amit chung chu a senin a in thlaka na ati hle bokani amit chuan chiat lam a pan zel ti an mu chuak a chunga thleng hi tu chunga po thleng thei ania kan tan a that ber thil chu kan phone man dan a tok hria thi ani a chunga thleng hi tu chunga po thleng thei ania kan tan a thaber chu kan phone man dan a tok kan hria thi ani kan soi tam tak te hi thil thleng kha tak te chu an ni ngei maya ma se eng tik lai po a kan chunga thleng ve thei reng ani ti hria in phim khur deuh deuh ila in ring renga om hi mi hring nun na atan hian a him berani ole heti chena hian kan du tok le ri dona ka channel min view sak thin tu te chunga kalom em em ani